kan chen na khovela hian kan be sei hau lo thilmak tak mai soifia thei box si lo thleng soi tur om le fo thin tun tuma video kan thlir ho tur po hi em kon pui khuwa thil thleng mak tak mai ni in an soya he chanchin hi WhatsApp lama kan don ania kan don ang ta chu han thlir ho ma saila he thil thleng hi thlir tu ten kan hriat fia thiam theina turin WhatsApp lama kan message don ang te hi kan han tilang masadon ani he phone hi em kon pui khuwa mi achia an nawin ti set nan amang thina kum khat lai mai a cheto sim po omlo memory po omlo aruak vek ania he phone nei tu hi tuna chenaya athia tuna hian arwang hi chenay tang ron phur mek ania tuna lunglei an pel chi a ti chuan ama hi Sunday ni som pariat thlasari sang ni som ni pakhat athi kha ania ti chuan a phone hi Sunday zan khan azaya tho tran zinga azai le a chuan ni zan le zanin hian azai le thilmak tak ni in ka sia ti in a hriat na te aron soilang ani khati zong kha chanchin kan hriat thei chu ni maya kan thungai thlak ta ka tanga thil chiang pakhat ro chu tuna kan phone en tur video kan en tur hi anei tu hi chenaya abora le ni ti chuan a phone chia hi an nauten in ti set nanan man thin engma to lo phone po an ti nun ngai to lo chete oi hi ania chu mak tak main athi ni a hian aron zai taringot mai ni mak ve khop mai chu video chu tunla hian kan thlir ho don ani yang ko harina kan no ma mithi phone ania arong hi lo thleng lawa hi phone hi kum kha chung rong man to lo ania chevek to aron zai le ta ni ya zai me kan ni phone hi chevek to amak khop mai he midang po kan nom thupa kan nom na la bian ki ko har chung ten ni ta ni cao dưới sẽ được hơn nữa tuyệt tuyệt cao cái chim kia nó dài hơn này nó cao rồi đó này chim nó nó rồi rồi cao rồi rồi nó cái chim kia nó dài hơn này tập phần gì mà còn có sự he thil thleng hi tak tak ani chuan thil mak tak soi ngai na wang tak mai ani ve sim eng poni sela hemi chungchanga hian soi tur tam tak om lem lova kan thu don ang te mi puiten kan hriat theina tur le subscriber ten kan lo mu theina turin karon ta chuak ve sim ania eng poni se hemi thil thleng chungchanga hian kan ngai dan te comment section lama i han soi tlang ve sim ila a thau me